technical Khawvel kan lo lom le veka cheu tun roma chuan kumsang ni somni pakhata ti chua South Korean web series munom dangdai tak mai The Mysterious Class ti chu kan thlir hole dona K-pop lam ngai na te chuan kan hre deuh thup mai theya K-pop idol treasure ho chan nani in class pakhat zirlai somni omna tura chuan zirlai somni pakhat anlo om dai maya thilmak tak tak a thlen zeu zeu thin boka wangin an boi hle ani tu chunge zirlai pakhata an tambel na chunia engwanga thilmak tak tak thleng fo nge ani ti sheturin atop thlengin minlo en sakle donia Zankhatsu Bosuk Boys High School teacher Mr. Ha chuan zirlai te exam grade chu uluk takina enfia chuta chuan thil danglam tak mai chu mu chuakin grade 12 class 4 lisa chuan zirlai somni pakhat angin alo inziaka ma se zirlai somni ming chawalang boksi ti swalpal a omani ringin zirtir tu dang chu akol ngala ama hril hreto lem lovin zirlai thar zia lu an nei lawa zo chuan zirtir tu nu chuan chutiang omlo thule lis chu voitam tak a en non to thu asoya ti swal engma a omlo thu asoi tlat sia wang chuan Mr. Ha chu ashil hai angreng hle a thopui nu chu ngai thatnan voi khat dang chek le lok tur angenin zirtir tu nu po chuan alo en that ngal tur thule kol po chu lo wan tlang lo turin atia chuti lai tak chuan Mr. Ha do kana light chu arun pheta zok zok mai chuti rualin pon lama chuan ke pen thoma she zui ngala zirlai no pangte chu anmut hil vek to dona wangin abel chiang turin thoma shet na lama chuan avakal zela tukver pakhat lo in hong chu wa mu in ru asur le thlitle khopui ri chuan aron zum ngal mai boka chu wangin athom shat po chu thlina tho mai ani ringin a tho hwai mai nima sela a office lama let le atum lai tak chuan anung lama engemo chuata ke ri chuai thom hi chiang takena shele ta a lau thon ruk na nei deuh reuh si hian kaswang to anamai mai ani ti chungle a hwai sen na som khomin chu thom ron chwa na lam chu endik turin avakal le ta ni chuti lain grade 12 class 4 zirlai te chu anmuthil mai theilawa wangin andoma chuan game lo om deuh hi anlo khel meka tharau omlo shat tumin an ko velani chutianga an ti lai chuan an inti huai hle maya mi pasari an ni thule an tan chuan engma hlo tura omlo thu te chu soin tharau omlo shat tumin an in soi huai hle a chuta pen chu amma a aron che rual che chuan khopui aron reta wak mai kongka chu ron in khar wakin lekha chu a thlok buka tukvera changa thithoron luta wak mai te chu an thlawin an chi aina sa hle au chul chunga an tlan chuan na lama chuan an zirtir tupa ni khoshela walo let reng chu an wa muzuya mi tu emo in kutan thlak nge ani ringin rang takin damdoi ina an shwai ngalani atu ka chuan engma thlenglo ang main pangai takin school chu an kal le maya an zinga pakhat YouTube channel nei junghuana chuan viewers lem te anei te hnena chuan an class zirlai then khatte chu in mel shia tirna aron neya ama sabera ron lang chu zirlai smart le thiam thei tak mai top student je hyo kani in paranormal activity lama tui deuh hion suk tarot card reading le magic trick lama tuimi yoshinori sport lam thei deuh ma se doi zep deuh si jongwa class president doyang le K-pop idol ni tum ye damate baka a then chu lemzia lama tui em te po an om nuka an class chu an chikim angrengin mizi in anglo tak tak te an ni hloma thil hote te po an la thu tak ma hlom em mai ani chutia enghel em nei lo ni om taka class an thut lai chuan thok lekha ta ama zana thil thleng kha an re chuak le thuta an zirtir tu Mr. Ha akha mi tu inemo an nam nge ni anga ama atlo swal pal zok ti te chu an re chak tak zetani chuti lain class president doyang chuan Mr. Ha ne na tangin kola lo dong che a Mr. Ha chuan damdo ina kar ni vel ala omangai thurun shilin a omlo hlana thata ka class lo en kol turin doyang chu acha a chutianga thata ka alo en kolani chuan ramdanga zir theina tur scholarship boy pui sak tur thuwa tiamani classroom lama chuan yedaman alha pakhat chu endik tumin a laptop a chuan alo ngai thlachina ma se maktak main omak angreng tak mai a record la ya tel mi asilo chu a hretil tatlat mai
a classmate te chuan an pring ani ringin azot kwal tak ngala ma se an vai mai chuan an khoilo thu soi tlatin yedama po chuan tu o ber nge ti chu a hria thei mai lowa wangin a shil hai le a chuta class president do yang ron lu chuan an zirtir tu Mr. Ha chu dam do ina kar ni ala om tur thu aron soya zirlai tela chuan ngai tu a hnekin a om ri lo tur chu an lo lom hle ti chuan do yangan an zir tur thupui chu borta chuan a ziaka ma se a hoi pheile rol chuan a classmate chu an local dar vek to a an zirtir tu om lo chu an in thla da ngal der mai ani zirlai pakhat chu a classmate tan thei tuila turin storeroom a chuan a lo vakal ngala chuta lo duty chuan zirlai som ni dai tur chau alo pega wang chuan chut langwal chuan makati ang reng hle maya ma se engma soi boy lo chuan akal vele mai thung chuti lain yedama chu ala rikota odanglam deu lo langve chuan aril ruala ti boy renga ngai thata ka omtum ma se aril ruanuam thei me ulo doyangan a plate avada let le chuan plate pakhata e tur chu khoilawin ala om reng ti amua ani po chuan makchu ti ve deu ma se engwa ka ngai thua chun zum lem lavani anu dewa class dangami te nen soccer khela in elantuma je hyoga chuan pakhata an tamjok thawa wangin a classmate te chu akal sana ti chuan refe an khel nuwa class 4 lam chu chak zokin doyanga chuan class dang ho chu afiama chuta chuan thilmak deuh hi an re chuak le tatlat mai class 4 lam chu je hyoka omlo nu chuan somni turan ni a chu an inhriat dan po ni in an tamzok awanga chakzok an ni an rin tho te chu tim dang hnem nan chuan an han soya nima sela an tumpui te chuan som pakwa chawan ni thu an lo soi tla tawangin doyanga chuan makati hlemaya an mani an in mu dan le midangina an mu dan chu a in ang thei tlat lo chuta class an valu chuan pakhat hian thei tuya chan velo thu soin thutleng hnoi te chu alo bi kwal chiam maya chu vele thei tui sem tu chuan an zawai dei tura alak ngei thu alo soivat ti chuan doyanga chuan an class a zirlai omzat li chu a chiar thale ta a lisa chuan somni pakhat in ziak ma se ngun taka in chiarna ani nuwa mi somni chawan ni ti chu a re chuak ta ni chuta chi a chuan a ma zana an thil ton mak tak tak tele cafeteria e tur chuang khoimi alawa lo omringot te chu a re chuak zoka thara vin chu an e ngai lawa wangin an class a chuan thara mo om ngei chu a ring ta ni ti chuan class a alutin azirlai puite hnena a chuan mi somni pakhat angin kan in ngai char chara ma se somni chia kan ni om zia chu kan zinga hian thara mo om ve tina ani a zirtir tu tele medang te chuan an mu ve thailo kema ani chawin kan mu thei ani a han ti chuan zirlai te chu an nui huk maya fiam thu tho to lo tur le nui zathlak an ti lo thu te chu an soi po chuan doyong ero chu adin na nga ya ading rengthung chuta yedama chuan a laptop a ala record chu ring takina play le china chumi tumpo chuan odang lam tak mishing o ni lo ti chiang tak hian an classroom chu alu akhat le ta vek mai chuta chi chuan an class president thu soi chu adik nge in an ring ve ta a an ma ni le ma ni chu in zo tranin atu ber chunge tharau chuni ta ang ti chu an thredu tak zetani doyangan amania an in khellaya tim dang ten an mutlem dan asoi mol mol lai chuan paranormal lama tuive deuh hian suka chuan ramhwai chu chau chua tumin lo awa chi the kwala tum thu soya a han vovel po chuan omzia omlo makdele in ringlel ton dewin an in enshek shek hlom ringata chuta haru to wa chuan an homeroom teacher shil mai tha a ashia thuwa soi chuan doyanga chuan tu ma in an thu soi chu an rin lo tur thule an boina chu an ma ania an chin fel maya ngai tur thuwa soya ma se zirlai dang te chuan an ngai thu tak rei thelo an zinga martial arts thiam le ado iberni bok chu fiamin anunga tharawa om thuan shil chuan a hlau lutuk chu ading chuak ngala chu vele midang ho chuan fiam zui zelin a zak lutuk chu lungoi lo dewina chuak zui zana chuan zirlai then khate chu thudik hai chwa dan tur ngai to in an thu khoma chuta hian suka paranormal lekhabu tam taklo chhar to chuan ramhwai ten bin an e thelo thu suin an vaya an e vek tur thule
ai theilo chu ramhwai ani thu a soya ma se an vai mai chuan an e fai rak thei veka wangin mishing an ni ti chu an fin fia thein an in hria a ma se thilmak tak tak hlen chanero an hria thei pha chuang lo anu dewa haruto an adom mei je hyo ka tena chuan mi zong zong in kan klasa ramhwai om thuan soi sup supa I lau ve mi alawem ni ti ina zota je hyo ka ero chuan thu thang ti vel chu apoi mo viau hle nem exam hi apoi mo jok ti alo changin anui suk ringota haruto apo chuan zo chunjom to lem lovin a coffee in lai chu je hyo ka chu ape a thade wa zir chunjom tura shilin amut santani chuti lain class president doyanga chuan Mr. Ha an atnena athu soi chu angai to aleta scholarship amu ngei theinan chu ramhwai chungchang chu solve ngei atum ru hle ani lelama chungwa adoma alet le chuan khoma athut lain bol chu ama inaron cheringot maya lauru de uviau ma se achepal ve mai anga ngai atum tlata ngai thadewa mut chu atuma ma se apuan sin tur aron chet le shuta wang chuan aphuna sa hle ramhwai na tho nge yani aring man to a nima sela adom metin alo prengani ti ashia chuan athin rim hle ani chuti lain YouTube channel nei tu junghuana po chu alo mu hil thei bik lova a phone a chuan la play yangai thla in a hlauna te chuti re atuma chuti rolin a room app che a drama chuan asa hi amu hil thei lo chuan ngoi rangin lemalo ziak mol boka a mail chu adangin akut chu a vote thei hle a mi je zoi oi tak mai ani boka wangin midang te chu apo te chiam lovani atuka hyon suka chu kongkhar bola chuan loading in class lu tura piang chu an temperature lo te sak zela ramhwai taksa chu avo thlur dona wangin chumi mang chuan hria chu atumani midang zong chu an pa ngai veka ma se ato berami asahia an ensak ve chuan alo ngam lemaya hyon suka chuan a thermometer chu achia emo ati man hiala chuta aguta hanwon sak chuan alo vodin akalpel ruala a mel dang em maile amit meng nel omlo zet chuan arap thar tariaw maya asahi angei chu ramhwai ani aring ta devani anu dewa YouTuber junghuana po chuan adruma asahian alim ziangai buk aziak non le ti ahmu chuan makati hle maya ami zia chu danglam bi riawa alo riat ve bok thina wangli chumi thuma a dan vela wang chuan ramhwai ani mai te chu aring ve ta dewa a YouTube channel po satan ti in video in alo record zui class at chuan principalin anzirna atang na tangkai tur video playin in chunzom tura shilin achwa sanria mase achan ve velan en nuwa ramhwai video inaron in thlak ta thut mai jongu hlau lutuk chu rang takin in per thau ngala chu vele mi preng sha deu churan ding chuakin preng kani thu soin an nuina samai chuta je hyo kaning to lutuk chuan du tok to ro exam nai to tin ramhwai thu thang vel mai maya boy to alo turina shilhloma ma se athu soi chu tu ma inan oilo thu thang mai maya ni chu an ring ve thei to lova achan chu an class a chuan somni pakhat ni lovin mi somni zok om turan ni ti chu an ri chiang to ani chuta hyon chu ka chuan ramhwai ko chwa da na ria thu konfi ta ka soin akut jung chang in kara chang chuan pakhat te in a en kwal hloma ma se an vaya a en chwa ma chuan tukver chu sawa pakhat hian ron chu chorin thisen a hnu chiak nge a thom rap om deuh hian a zui boka wangin an vai mai chuan makan ti tak zet to a ma se thil thleng palve mai anga ngai lui sham chu an tumani chuti lai tak chuan zirlai pakhat chu lemzia kengin manmo takin ron tlan luta adru machanga alemziak ron ken chu mu tirin an han en chian chuan tukvera sawa in anuchia thisen angdeu chia chu aloni maya asira sawa multang vel tenin lam chuan alan dan chu in angle chuta YouTuber chuan adruma asahia omdan maktak alolak chu a play ve ta sia chu mai ba ka hyon su ka po chuan asahia kutvot lutuk chu ron che chuakin ama angei chu ramhwai ani arin thu zoi sap hian asoi chuakani chuta ando yanga chuan asahia chu ramhwai ani le ni lo azot ta topa chu vele asahia nui zalutuk churon nui chuakin
ramhuai kani in ring tak takamo atia akuta cross ta tu wa chut le cross tree or chu mu tirin chu chuan aven him tlat thule eng ramhuai ma in chu tiang chu an in bel theilo thua soya chu mai ba ka ramhuai thil velami an ring hlel kwal vel te chu akham tak je to thu soibokin adruma chuan ramhuai laka changa an waya an him theina na tong chai mai ani thua soya hei himo in lom thumin shil dan chu ale pe ka chuan katan chau ka tong chai to ang ati chuan midang ho bo chuan an ti diklawani ti sha in ngai da mandila chuta akut chu engwanga vot em nge ani zot le in asa hi apo chuan odam dia hian anat na wangani thule englai poa a temperature hniam em reng thu te chu asoi fia chuta tang chuan asa hi an rin hlel na chu akiam ta vekani zana chuan atu ber chunge ramhuai chu ni ta ti an la hria chhuat theilo wangin lekha zirlam po chu an ngai tu a thei me ulawa ati luinan doma chuan ramhuai film te chu lau chungin an en ho ta velani chuti lain youtuber junghwana chuan a phone chu alo check de uranga art class a asahia video a post chuan en tuwanga hle ti a mu chuan content siam na rem changa la ka tumta a ti chuan midang zong an muthil to hnu chuan live in viewers te hne na chuan ramhuai om ngei ti fianan class ranga chuan ama chawa alu tur thu te chu ashila chuta class a avalu chuan an school guard tukverke bulalo ding ring hi avamu a chuputar chu alo phuzok mai chunghwanan engthil nge chu hmuna chuan na ti azo chuan guard chuan ba de unoi hian dar thlalang chu atuka athak tur thua soya manmo takin class atang chuan a chuak zui ngal chumi nu chuan junghwana po in ngai than lo na engma nei lem lo chuan a life chu a chun zum ngal mol mola alo thlir tu te chuan engthil ma an mu lo thule ramhuai omani chuan fi awat wat turin an lo nur chen bok chu vele junghwana chuan ramhuai mu theina app a download mang chuan classroom chu atin kwalta vela chuta mak deuh main thil khu ang deuh che hrut hi a ma zona chuan alo om ta che amai atin na zona chuan a in son zela atopa chu thil tharau ang tak mai chu kongkalama chuan atlan chuak ta daya junghwana chuan zui ngal ma se engma mu tur lo to lo chuti lain top student je hyo ka chu do kana chuan alo mu thlu a angonga chuan thil dum engemo hian ron khoin ale khabua chuan engemo hi alo in thai nok chiam mai boka ma se alam ri ina kai tho rwal chuan engkim mai chu alo pa ngai le veka nima se la ama chu a chawin a om dan chu adanglam tlatina hriani atuga chuan principal in je hyo ka chu office a kovin a grade atlak niam thule a chau mel reng thu te chu shilina hau boka je hyo ka chuan ngai dam delin chu asan ve mai ma se pona chuan a exam paper chu thin rim takin apaya engkim mai chu an class a ramhuai wanga intranani ti chu a sheve rengani ahnu dewa yoshi anin an intoka yoshi api chu tharau no chuak theini in korea a omlo thu yoshi chuana soya ma se ahman rosiam dan alo zirtir thina wangin je hyo ka chu asiam sak thei tur thu shilani class an lu ma chuan zirlaitin guard chu chi bayan buk dia ta guard po chuan nui sang chungin lo changlet ma se zirlaiti chu an mita tak en lo sha matuma thil enge motak sha tha nei ninge inalang class a chuan hian sukan chi chu chhuata aphul kwala tharawin chi an hlaunia asoi lai tak chuan class president do yanga chu thin rim takin ron luta vlogger jung hyona chu viral video entirin engwanga video chu mi zong mu tura post nge ani chu thin rim takena zota jung hyona la chuan midang melan an lo thule view satana ati mai chau thu in lo changve tla thung do yanga chuan boina an to ma in delete wa turin shila chuti lain midang te chuan lo beng dai tumin an class a thil mak tak thleng te chu tharau na tho vekani thuan soi sap sapa an zinga pakhat chuan tunge ani hre theila chu keima ani nge in kan the chuak mai tur ati chuan asa hi chuan tunge ani asia thuron soin an mizon ramhuai chu haruto ani thua soi tamai chu vele haruto lam chu an hoi ta thapa ma se hyon chu ka chuan ani thelawang
kan rualin bi na nge yalom a temperature po apangai vek bok aron ti fata midang po in haruto chu ani thelo thuan lo soi chuan asa hi chu anui su ringota midang po chuan afiam thu mai mai ani an ring vekani chumit lai chuan hion sukan je yoga chu talisman paper ramhwai na an huat deu asiam sak chu ape a chu zana amudna chung zon haruto wa khum noya chuan belin chu thil chuan tharau swal a no bo the abe se ani adom made haruto wa arun lu chuan je yoga chu coffee thlit sak le a je yoga po chu haruto an angai sak thin ema wang chuan a chunga alom thuwa shila chumi nu chuan haruto wa chu akhuma chuan lon chawin amud rual che chuan anung zang chu arun kang tamaya je yoga nena chuan bedroom kalangai thu soin a chuak le ngal ti chuan room ruak pakhata chuan kalin dar thalanga changa anung zanga han en chuan alo kang na sahle a heta chia hian thudik tak chu aron lang chuak ta haruto wa chu mishing nilovin tharau alo nireng maya a thian te nena bin an epo khan aru ka pai dain ramhwai ko chua game an khel truma paper le kar ti thlok tu po kha ama chu ani a an class a zirlai lo ombil midangin an mu ve thei si lo chu ama ngei chu ani nima sila tharau swal le an mi ti na tumani lo thunga a classmate te chu angai na in danglam big ni chu adu lawa an kyanga omve a le khazir chun zom chu a thil du berani atuka je hyo kan hyon suga chulom thuwa shila atalisman paper siam saka wang chuan hunrei tak nuwa avoi khatna na tui taka amuthil thei thuwa shila an ru maram huai lu theilo nat banga bel tur pakhat dang siam sak le turin angen zuya hyon suka po chuan puile chu du viau ma se api in fortune teller ni thu chu tu ma shilo turin alo shilok to a thu thang chu adar chia mang ti chu a hlawani class a chuan zirlai dang te chu ramhwai thil vela wanga an hlo em lain jun kyo ero chu te de berlian de unen hian thoveng de win class a chuan ron luta abial nu pe kani thu chu in ti thei de wasuin a chian te chu thla alak tir vel boka chuta a chian te e lo lutuk chuan lo soi thain jun kyo ero chuan enga ma ngai lo ang maya lana tuma ma se a chung ril taka chuan nuam lawati ruve de uthawani lunch break a chuan zirlai te chu cafeteria a chodo turin an intlara chuta medang infiam chuan haruto wa chu supalin haruto wa chuan anung zang na lutuk chu adom vata ma se an ring hlelang ti a hlau ema wangin a in khella ya atluk swal thu a soita ringotani chuti lain youtuber jung hwana chu classroom ro lai tak chuan avalai fle a ramhwai mu theina app mang chuan classroom chutin kwal le in chumi ro chuan engma alang to lawa a followers te en pe to lo chuan an chwa san sup awangin thin rim takin a live chu ati top zui ta ringota ma se a followers ten an en pe deu tur thil dang ro man le chu atumani ni khat chu an zir tir tunu in class la a zirlai mi pa ho mitlak tum chuan no deu dewa tong velin nu nap mai le duom deu angalan te chu atum na sa hle maya ma se principalin akar dar thalang mi inan ti chia thuarun shil rwal chuan choble chilin ami zedik tak chu arun lang chuak ngala tu mi shingin nge ka kar chu ti chia hatia ang shepin thin rim takena chuang zui ngala zirlai te chuan hlo oman ti in an rap hle chutia an zir tir tu nu a chwa nu lok chuan maktak main do kana electronic device lo in hung chu aron cheringota an off nuwa po aayana sa zokin aron invite wak mai an hlawin an chi aina sa hle maya tharau na tho nge yani churingin an rin hlel tak e mawang chuan haruto wa chuan ama nge ina vakhoya ama ti ani lo thu soya chhuata apai nu po chuan aya chak zokin ala invite chara angai na an shelavin an hlau hlom hle nima sela chu thil chu junghuan an content siam nana arwa man na vekalo ni a chian te chu prankin an reaction te chu video in a lo cover veka a followers te nena chuan ramhuai om nge ti fiana na manatumani pona chuakin remote mangin device chu a offa a classmate te la chuan an lo hlavin ramhuai chu an laka alung oilo tak je to ani an ring thup to a ma se haruto wa chuan chu tiang ani lo tur thu chu a soi ve tlat thung
Jung Hwan ala chuan content siam nan a thian te chu a preng chun zom zela a changin lemziak chu an mazona tak chuan atlak tira a thian te chuan ramhuai thil ti emoti in an ho em to a chuta class a an thut lai chuan zai ri hi an theta thut mai jun gyo chuan ri ron chuan na lam chu chuin a te de bera changa ron chua kani ti a hria chuan a hlau hle maya ti top tuma a pai nuwa po a top mai thelawa wangin a hlau lutuk chuan a rap ta wak maya a topa chu zai ri chu a top ve ta shamani thil thleng chu jung hwana chuan a lo record veka a thian te an hlo em lain ani ero in nuama lo ti hle chumi zan chuan jun gyo chu amu hil thei to lova adom mei chu abula mut adil ta ringota klasa thilmak tak thleng fo chungchang chu soidunin chutiang thil chu a thleng non le ani chuan school danga inson dai turin thutluk na an siam hialani lelama anje hyo kamutur chuan harutowa chu engwanga ati fo thin anga muhma talo nge ani azota chuta harutowa chuan lekhala zirri dewa du awang nia changin amud har to lo tur thu te chu a soiboka nima sela ani na taka ero a khum noya spell om chu a lo wang ni in je hyo ka chuan haruto an thlalima nei mi alo ti chu alo morenga ma se engma soilovin amut san vele mayani chuti lain jung hwan chuan a video la khom te chu amut ma in uploada a video post thrina wanga followers ane bel newa wang chuan a hlim ruveng veng mai nima sela atu ka chuan do yangan video chu alo mua a thin rim lutuk chuan jung hwan chu hau ngalin a ma po upload lo tura a shil to thu chu a soinon le a zirtir tu ten lo muta se engdin nge ni ang ati chuan jung hwan chuan poisa lo de umai hian hetianga thin rim ringot lo hian ramhuai zon chua dan ngai thua tur zok inilom ni kan hre chua kan I chuan kan hnot chuak to mai do na lom atia ma se do yanga ero chuan zirtir tu ten ramhuai chungchang chu an hria ani chuan a scholarship mutur chu a chan mayang ti mol chu a hlawani